shepherd nge mun alam ka set ni tian ka hlok pui em chuang hlok na tur le lecture boring zat le student ben check pa ngai phatu chuan kum wa na ka kal chu ngai ni men sia oh wait ka drop out to le hi David kanya chenila ko lo ma che với nãy chúng school cái drop out chăn lệ nghe cái gì xóa thì cái soi đó na hemi video trang hiện drop out thì lâu tum về ni mo drop out lifestyle là question này thì chuan chăn thế nghe cái basic cái tết tết trang in learning sim hi nuam cái tết đó pa class up or bright ball lệ thiam thầy ball cái ni pha reng boka alright just chill man maybe not that early but definitely starting from this one okay Masay class 9 na trang khan ka tumate ka chiang chho na ka career tan school trang kai na ka doubt chho ta boka bright student ka exam apia fail ka tla ngal bok boy my mom ain't happy masay tu na chuan tumate chiang in mani du than na siam role ka nito mani khan 12 ko ka zir lai chu ka drop out ta ni mi tam takin zo na tam takin nei ti ka sia drop out ve don nge don lo ti te drop out life nge an ti te decision eng poi siam main he video hi lo en la du than na dik jok siam tur na pui thayang che tu na chuan nga ti huai ka drop out he so na hi tun thai a chuan nga ti nge i charming em nga ti chet lo em a ti lo wa chuan ka zo na don nem ber ni a tam zo ka chuan chan bo ka chang thapai to lo tu na hian once and for all tan enge ka drop out chan ka hriang cheu inin ring em drum roll please ke ka chuak zela Inge cái big trend thì third period trang hay chun around tur tet to zel cái du huna cái ek thai do lo chung ka kal pe to lo hey va drop ra via tak cái drop out na chan ju ka career tour videography la youtubing lampanga full time focus ka du jok wang ania mi tam tak chon a thla kin ti don ti ka chiang poi chuang lo mi tam tak chon nga tinge 12 fi zo lo an rei to lo te reng nen 12 zo lo la he tiang i thil ti du da chu ne ki na po la ti zel thai zo ka lo man te Masay ani na taka chuan a let ling thok zo ko ni school chu ma na train home to tu na tanga kumza po ala om reng don khoya ma kalbaw don lo ni ani na taka chuan school kha ala om reng zok don du huna ti let thei zok Masay videography industry tele YouTube te chu ni tin mi 13 ron om zela market a saturated tela than kha har tel to ni devil's advocate play lo kila school kha drop out lawin local chun zom zel tai la a thla chuang kha career ka man tang kai me lo tur zirin ka hun ka wa senga ka wa kho ra langa chuan khami 12 ka zo hun board exam ani dona april vela dei april vela tang khan abul tang vekin subscriber le follower zero tang khan ka chan that le kha ngai don nya drop out life nge an ka thian te dang angin ka tei ma in ke discipline thalem lo to be honest my life is a mess after dropping out cái mà cái lâu thật sẽ bốc này cái nụn khan mù mà lần này là cái đủ huna cái thawa đi leng in movies le show te kabin cha dik te ka sai jon November thla khen kha chu in adjust na nga mangani enge ka zir chua number 1 a chuan mi 2 point loser an da ngal top don che school drop out ani pot chuan 2 point future nei lo loser lo tling ngai lo tu ra an da ngal don che chu wang chuan mi ngai dan che ngai poi mo ni chuan itan drop out lo tha zo kang tak takin mo mi kong kal hle lai hi lir then va su chor tai la school drop out ta in min dem tun la tlem jok thawang ma se he hi that vele deuh na chumo your back is against the wall kal le na tur dang om to lo inung tol thei lawa tol le chuang na tur pom to lo ma se chu chuan palam pan lo thei lo in a siamang che midang tan chuan success chu choice ania ma se high school drop out tan chuan necessity ni lo tling lo ta la I thian te le chung te mel khan ngai to te kha mo school ka chol do ni dia eng mai ni le chuang lo kha thil ka soi an chak zek ti shero ma se soi tir ngai su ke po kala thleng big chuang lo ni tin ka dikani ti proof turin malama ke kala pen ve chet chawani ma se chiang taka hriat chu ka thleng don ti hi ni number 2 productive tur chuan system mi mamo school hi han ngai to la engkim system fail sa ve ka omani a system chu dike mo adik lo emo kha chu thu san ni se engkim duan lok sa ve kani zinga attendance oma tran hunoma break hunoma zir tu sang min set sak vek boka teacher te kha kan manager ang de wania ke ma ni min manager kan responsibility kan thlinem ti te kan mo phurna kan thil ti kan mo phurna kan hlenem ti te
khang zong zong kha kan drop out chuan ke mani kan in manage lo ngai to discipline that lo deuh phei chuan procrastinate ni leng hi ni regot mà xe nắng mà authority này tí sẽ chiến hôn à chuan ithil tí zong zong à irresponsible tí sẽ tonga mà cái chuan thil dik lo deuh theng pon ni se school system à kan blame mấy zela kan lo thiam lo dewa lesson kan lo sẽ thiam lo dewa min zir tir dan dik lo emo exam à kan thiam lo dewa exam date and set dan hi dik lo an abichil lu tu gap om lo de kan tia school system kha kan blame mấy thei ni mà se kan drop out to chin à chuan ke mani kha kan responsible to en kim kha kan mo phur na ve kan ya tu wang chuan productive thei ang berai om don chuan system mà mo example la chuan tu na chuan 9 am ma atlang pun school and start ta nang po ide khai start thun set ve ngai na po ide kha start thun set ve ngai eng na po thokila eng ang pon nuam lo ti la kan nuam ti ber po ti mai la 24/7 chuan ti thai reng lo ni ide start thun tur kha I follow reng thai tur select to pro enge select ka ngai kher nai lo ti mai thaya a ngai na chan chu system pa ngai deuh man lo chuan motivation ron om hun khai ngak do na motivation ringo ta in nga chuan I consistent lawang consistent lo lama zo min ring ro tu pon mani nuam ti zong career man tum chuan kan sheve ka nga eng ang pon nuam ti la eng tik lai pon kan phu reng bik lo ni ti phu lo ni tam ta ki nei do na a chang chuan a thla chuang te motivation ni nei lawang khatiang huna khan motivation ringo ta in nga chuan a thla chuang te kha I work khai ti don lo ti na nia ke bo September thla khan engma video ka post lo in ka ria motivation hi om thei thlot lo ma se system a in nga kha chuan khatiang motivation om lo huna te po khan iti sham pe meang tet godin hian a soi thina I hriat zong aniam eng tik kuma tang khan nge ni tin blog post nei zia ni khat polamis lo ni a consistent na thuruk velte eng tin nge tiang reng a consistent thei tin zota a chan na chu ka peile motivated wanga ti ka nilawa voin monday ani wang zo kani voin tuesday ani wang zo kani and so on number 3 kan soi main hetiang video thui pui en man lo ni chuan Instagram reels lama hetiang lampang ang tho hi kasiam thina second som thum lek lek ania lo check out vedonia number 3 time blocking school drop out chuan atam zo ai hun man dan chu I thu ni to me ya mi tam tak chuan khatiang freedom kha kan la nei ngai lawa kan te tangin nursery tangin te da school kan kal chho char chara kan han drop out thu da freedom tam talu tukha kan mang thiam lo thrin ani discipline lo that lo de bai chuan kan procrastinate kui ta ni rengot time blocking tak hi chu ke pon kala mang lu tuk chia lawa ka plan tran mek chawa enge time blocking kan ti chuan time blocking chu thil ti nan bi kha time block kha ni mai example a chuan school a chuan first period second period third period om thrin ta tro kha time blocking ve kania na ma lifestyle a productive ta gai nun thei nan kha khai man ve ngai entirnan 9 to 11 a chuan video ka zia ka nga chuan 11:30 to 12:30 a chuan client te ka biang in drop out chan ka shelawa emo in tum chan bo ka shelawa in drop out chan le in tum chan ka shelawa ti tur person ne drop out in ni ngai ga be se ya ani lo chuan drop out mol ve top lo tur nge time block kher kha tang kai nai ti chuan entirnan video ke edit lai ten reel ruwa idea third day on luta heta video next video tur ka lo wa ngai to ka lo fa plan dei thin thil pakhata chau hian focus a har thin ani school a po arwalin subject pahni kan zir ngai lo ni tero science class a english kan zir ngai lo science class a english kan zir ngai lo ni tero ngai tu te thiama har tur zia chu science class lang po ama ringot pon thiama har donia english nen an la mix up le don suinia science tan time and block a english tan time and block arwala thil ti ko phe chuan effective taka thil ti har thin chu wang chuan time blocking chuan thil pakhata chau focus tur na pui don che a I thil ti kha thadeu le rang deuin azo tir jok don chelom next kan soi le main video mi lo like sakla mi lo like sak khan mi tam tai nan lo mu ve theina chan so ma chu wang chuan thank you number 4 do theangai hei hi chu tu pon kan hriat sa ve kan itro ma se I du I zu ya I passion I follow huna chuan apoi mo ji ai hriat belang imo good things takes time ka du dan te chuan kal se ka drop out ma dei do rang khan ka subscriber count le ka income chu he taom tuang tu soi nge chu ka hre to lawa an soi thin chu people overestimate what they can do in 1 year and underestimate what they can do in 5 years hun dei lo te chunga lo thlin ngal hi kan tum thina thani chung ji makala a body du angal ha nei thei lawa ban san ngal ka nui ti za thin deu chu mai chien body na lan du a gym kal turing kan han suggest a ai ka thu lo ka sek palang an han ti thin he chu oi masal tlem te po inbuilt tura huna du zia hi an tha chang to thin lo mo do thei na patience hi chu kan generation phei chuan kan ma mo le zol big engkip social media le internet a instant tin tiang ha kan access ngal thei veka ma se real world ta na te kan han zonga emo kan thil du te kan han tia emo kan body te build kan tuma khatiang huna khan
instant vek in thil kha lo ni thei to thin si lawa tu wang chuan do thei hi zirangai tuk ringot ka shilang che I goal te I dream te I passion te I follow huna chuan eng kim kha I du ang huna le I plan ang huna khan eng a theng do lo rim rim hei hi chu I thil ti na piang ai shereng don ya patience do thei na tu pon kan ma mo vek ole video chu khati zom khania enge moti kong tal nan pui thei che ka be se ya I drop out don le don lo decision siam na ani emo I lo drop out to ni chuan kapal tlang ang zong zong kapal tlang ve kher ngai lo in khata tang khan hemi video tang hian I lo injir emo I lo lok pui thei ngai ka be se cái đủ đủ hụt cái ek thế đó